Hola chuan kan lo le ta chuan when hi 4th September Monday ni exam te kan nei vain video karon siam lok theya chuan tuna kaman ve chia weekly market Thlirhona le karma sala ma kan train te lo se do ni chuan dikso hi kan en lenga monli tang kan chananga san chu monli candle tran na ni wangin kan hmong hian monthly time frame price a consolidate sell side liquidity la chuan bullishness in around chun jom ta chuan nge kan pe sei thei kan ti chuan monthly a chuan bullish mo heng buy side liquidity te lak le kan pe se chumi nuwa om dan do chu price in shilanga tuna ri chuan ngai focus do chu monthly chu bullish ni heng buy side liquidity ho i tar kan mai ta chuan inte weekly kan en leng weekly chuan market imbalance ang vak lo hetai fair value gap hnuai hian awma bak chu ma price action a imbalance ko pat chuan ta hian buy side liquidity first buy side liquidity kan la chuan kan bei sei thei chu kan soi ang khan heng buy side liquidity hi target mo chu daily a hian an thli fim tai la daily a hian kan hmong hian ta sell side liquidity ran diksuai a kan nei a chuan price a reverse a tuna bullishness chak em em an ta chuan kar le lama hian price hi an lo bei sei lo dan tu chu price hi in fact inversion fair value gap hi fully puna fill thaya touch thaya mo heng buy side liquidity la main kha chu market in open hun atang kan na pura wa le thugela kan san khan for our po bullish chuan first buy side liquidity for our target to kan nei le hai hi chiang me Monday in open se in open bearish pullback an ai chuan bullish next kan be se the ai open heng hoi buy side liquidity la ma chuan weekly candle akan pullback phu langa chuan heng atang kan box se thei mo kha chu ai open dan che kha ai siam lim don chuan khang ai siam lam te ha i karlak loa anh thi nge chu tin no price action no mind te trade kan la ang ti te kha video siam ni kan man lo thina kha ho kha telegram group a hian karon post ka ti ha chung ho chu in lo en thai nga telegram group a adu chon join thei a description a hana link karon da chuan next kan favorite pair euro USD kan en leng euro USD kan hmu chuan monthly a po last month close and bearish a chuan bearish loss kan ne chuan tun thla po bearishness kan be se le the chu ani deuh me monthly kan chuan heng dexo yang thoin buy side liquidity la chuan heta imbalance kan le hin mo weekly volume imbalance kan le hi chu kan on feel a reaction bearish reaction chu tu kan nei ta chuan dexo yang thoin heta po target first target second target mo chuan heng fair value gap thing hian kan bearishness hian chun zom thei ka sha eng ti nge kan thlen don chu ka shela ma se tuna chuan weekly bearishness le dexo bullishness zong nen chuan kan thleng dona chu mang chuan sales mo chuan 4 hour an en le te na daily 4 hour a en chi ang daily hian kan hmong hian ta buy side liquidity kan la buy side liquidity kan la chuan bearishness kan on nei ta chuan hita structure break kan hmu nge la chuan enge kan tui le tu kan ti chuan pullback nga bearish continuation ani mai chuan kan bearish chianga chumi chu ni mai nga tu chuan euro USD hian trade kan la ka hmu zoi chewa 15 minute news Friday a news ama chuan ta hian kan hmu hian buy side liquidity clear buy side liquidity kan ne chuan ta sell side liquidity clear kan ne price a range a tro chuan in hoi chu textbook setup an ti ang kha price range a liquidity la change of character an ti mi du dan kha chu hmin po chang
chuan kan hmuh hian dah sell side liquidity kan la a chuan market shift kan nei a chuan kan entry na chu dai fair value gap kan nei a ke entry kha telegram group a ka post a 50% lai ve ni ka entry chuan first target chu tlai order block 1:3 1:3 nge ka trade la kha chu chuan kan hmuh hian target chu hi thawm a se dik taka zai chuan hei bearish kan sell tur zawk a in tam a se market structure 15 an nalh em awangin kan la ta chan chu kan hmuh hian 4 hour a ta in a chiang tu a overall kan bearish ta ni kan bearish chuan sales ani kan en tu bearish a chuan ta buy side liquidity ron la chuan 4 hour a buy side liquidity la zo market structure shift chuan hei ka buy ni chan chu kan hmuh hian ta in fair value gap kan nei a hemi fair value gap hi pullback thlen ka ring ani zo ka main target chu ni ma se ka close man vela euro USD chan chu news awang ha target chu thlen lo a ma se target a thlen lo ka ti ma se index way kan en chuan 4 hour a chuan an hmuh ang hian fair value gap hi fil chi touch chi mo heng hui ka post vela ta in en ang heng hui profit ho khan ta lo ko hai kan hmuh hian GBP USD zo kan la sei lo a index way ka zina ha an photam index way hi bagin zoom thei lo ni kan hmuh hian hei ai nang chi price action hi mo hei lo da bo shi tai la kan hmuh hian hei fair value gap ta cham buy side liquidity target ka ti chuan telegram ka analysis te po in lo pui te ka ringa lo en zel la un sei zel lo ni chuan index way a bullish chuan na hma kan sei to forex correlation mo anang ho ka bearish a chuan ka kha ni chuan kan hmuh hian GBP USD a po zone ka mark a kan hmuh hian buy side liquidity kan la a pullback target chu heng equal low si ani ta chu chu hei swing tur entry SL swing high cover se TP swing low chu chu ani mei ta a chuan hei GBP USD zo ka entry ka so hei chu ka trigger min trigger lawa euro zo ka trigger a euro zo trigger na chu kan hmuh hian 5% tling trap mi account a hian ni chuan 100k account pakhata 1% vel ani boka khang kha an deuh mai a tuna chuan nei GBP USD chu kan hmuh hian VOL-8 transaction kan hmu a khang han mai chuan gold thi ka sei dua gold thi a big takin chan chu gold thi tuna hian signal strong tu kom ni lo enula lo ngai thlo la kan hmuh hian gold thi relative equal highs kan ti kha ala ma se ala ki liquidity ala tam to nge to lo chu kan sei thela ma se liquidity chu la thoni chuan chu mi be than chuan liquidity ala ka relative equal loss ala chuan there's a chance more sell side liquidity ta equal loss chiang an ne hemi low tal hi chu a sell a break dex way bullishness zong ne chuan gold hi signal strong kan hmuh hian more he liquidity grab in consolidation perfect consolidation chuan market structure shift ania chuan tlai market structure shift kan nei mi ba ka hian tunai chuan condition met ni a theiang zong a met ni chuan high probability kan ti theiang chan chu ta market structure shift kan nok kan nei a chu monthly liquidity la ni ze weekly market structure shift kan nei a chu weekly po hin lang tho daily a chin zoi kan na daily a po hian kan hmuh hian relative equal highs mo hetlai high in tier tak te le hetlai high in tier tak te kan hmuh hian he ho poi ba sa liquidity a ron le veka mo sell pressure on turin chuan kan hmuh hian structure break on thleng ta nge a kan be se le tu chu 4 hour hian le ta la
forward po ba sa liquidity equal highs thau kan mu le thang kan la to ni forward an be sa ni chuan hemi candle to hemi low a hian e zero ma hemi low a hian candle in close e pull back ta ran chuan enter thang aggressive entry siam du dan po enter thei thawa like mo hemi chu kan him thokal viewing kan chuan equal low kan hmu hian relative equal low target to ma 1:4 RR ani chu chu in zat pic nge kan ti chuan 40.84 tam ve vi ang lungoi na tham trade fu chuan ho sak lo in tham mo ma se trade fu chuan ho sak lo in tham ti bang ha kan risk kan manage tu kan ni ka di ha risk management te lo in a trade lawang khang zong khan ni deuh ma tun video chuan in log pi nge log pi lo te lo soi la personally I mean contact du pon ka contact thei renga chuan i analysis te ka lo so le nga i kan hmu hian hemi ka din chuan nei la rei tuk lawa 9 subscribers loi anom ve to ni mo an log pi nge te po renga analysis te en posa tien entry hang says entry te claim khop mai le zo kang han đi đâu mà chuan gas mi som ding khri le ni chuan tun tha challenge thar pakhat ka lei le a chumi ya chuan 2% ni lo 1.5% ve ka dan me ka chan chu atira trade ka siam han sl ka lo set lawa KSL ka du item ka lo sama se chumi chu kan recover nge thei tura dei sei tai la tun tha ni chu kan recover anga tun tha te chu thla tha tura han ngai ta la nge trade kan mu le zelang ti ro le lo ni tun tha ka chu